A ni. Tunah khan mi pasarih hming ber deuh bik, hming kan ber lo palh an awm theuh ang. Chungte sunna he DMEF in a buatsaih hi ropui ka ti a, mi fing leh mi changkang apiangin kal hmasa te theihnghilh lo hriat rengna thil tih te, thlanlung emaw thil chi hrang hrang Han tih te, memorial thil tih te hi an hmang a, kan sap ho hlei hlei hian an uar a ni. Chutiang chuan keini pawh Lalpan changkang takah min dah ve a, TMEF hi founder Rev. Doctor Rohmingliana kan ti a, a sual chuang lo e, hring dan chuan a dik lo a ni. Committee-in a bel tlat a. I thu tak leh thu dik kan tih ang hi a nia. Mahse founder tak tak chu kan Lal Isua a ni. Hallelujah! Chuvang chuan vawiinah hian kan lung a chhen a, kan hlim em em a ni tih hi ka sawi duh a. Hun tawi thusawi tur kan present tih khan engchin ka sawi dawn pa ber chungchang leh A dam chhung hun tawi la rawng bawlna eng nge ka sawi dawn eng nge tih pawh kha ka ngaihtuah thiam lo va, mahse ka lo rei palh leh hun kha min rawn remind ula ka lo awm ngawt ang. TMEF hi kan hriat angin tun hi kum 35 na a ni ta. 35 chhung kum 35 mihring khan en ula kan than len dan hi a inmil tawk em? Te ka ti dawn nih chu. Chuan khalai khan Tahan-ah a Pu Hminga U Hminga hoin thianza tam takin tunah a dintu ho U Zawan te ho Pu Sivar mi dang tak an la dam ta a. Chutah he thutak chanchin tha hretute harsatna chi hrang hrang avang leh hrethiam lote ina an do luat em avanga Pathianin a pekna na lutuk leh ril lutuk sawi loh theih loh. Hei hi zing ringtute chu kan goal, kan kalna tawr tawp tur a ni tih khawpa a pekna lutuk tawh te in eng pawh ni se khawvel pum huapah he thu hi kan la hril zel dawn a tiin Kohhran ni lo he fellowship hi a lo ding ta kha a ni a. A kal zel a India ah. India atangin India ah pawh New Delhi thleng khian a ding ta, Shillong lamah te khan a ding ta a, hmun hrang hrang Lunglei lamah te. A kal zel a, chanchin tha thu taka a hrin fa te in kan ram harsatna vangin ram thumna an thleng hlawm a ram hla zawk a. Chutah chuan Canada ah te khan a rawn ding a, USA ah te a rawn ding a. Tichuan, Singapore te, Malaysia te, Australia te, hmun hrang hrangah kan mite Lalpan ti hian a thawn chhuak zel a, chutah chuan chanchin tha thutak hian ram a zauh zel a. Tunah phei chuan European kan tih Denmark, Norway lam thlengin Lalpa in TMEF hmang hian rawng a pawl tawh a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Amah awm hming an a sawi thin chu enge in hriat kha thi ka hman ta a tih reng kha. Chanchin tha thutak he muril thihna atan pawh tha, retheihna atan pawh tha, damna atan malsawmdawnna atan pawh tha he lei taksa kan awm chunga he Lalpa hnena nun zawlh hahdam va bih rukna kan neih he nun ropui lutuk kan neih hi kan thlen lo hlauin chanchin tha rawn hen bawl a. Tunah chuan khawvel pumpui kan Zofate awmnaah chuan he thu hi a thleng darh vek tawh a, chuvang chuan kei chu thihna hman ta a ti thin a ni. A lawmawm hle mai. I mahni ram theuhah theihtawp kan chhuah, mahni district, mahni zonal, mahni local ah theihtawp kan chhuah a va tha tehlul em. Family, chhungkhat, unau angin kan in en vek a, chhiatni thatni ah pawh hei pawh hi kan la zir zel a ngai. Kan la zir zel in hmangaih thiam tawn, inngaihsak tawn hi a ngai. Amah awm enga tawngkam ngeiin thlarau man chauh hi kan hna lo, mihring pawh kan man tel tur a ni a ti. Kan inpumkhat vek thei tur, kan inhmangaih vek thei tur a ni. Engkimah tih khi keini TMF kal hmang a ni phung a ni ang khan tu pawh mahni awmna hmun theuhah chu chu kan ken pawh zel a ngai ang tih kha ka sawi duh em em a. Tichuan tunah phei chuan. International level-in rawng kan bawl tak tak tawh a, TIA kan ti, TMEF International Assembly kan tih thin kha ruaipui tan kan lo hmang thin, ruaipui chauh khan kan lo hmang thin a, insuihkhawm dan thar em avangin. Mahse, nikum atang chuan rorel thar a ni a. He TIA hmang hian Zoom, tunlai chuan internet hun a ni a, Internet atangin khawvel pum hovin chanchin tha thutak hi kan puang tawh ang tiin ro a rel a. A hmasa ber India ram hmangin vawikhat kan nei tawh a, vawikhatna nia kan la live kan live dan te kha chiang kuang lo nge a hmuh leh hria kan la tlem mai thei. A vawihnihna tun April thla chhungah hian Lalpan rem a tih chuan USA ah TMEF unaute ho hmangin khawvel pum huap rawngbawlna hi kan la nei dawn a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuta tang chuan a kal zelna European lamah Denmark-ah nge Norway-ah Norway-ah nge khawiah nge Burma-ah nge kan ti zel anga chutah chuan tu nge thupui ber tih chuan vawiina local member tin te hi kan ni. Kan vai ta nia, kan vai tan rualna in khawvel pum hawpa he chanchin tha thu tak hi kan la tlang au pui zel dawn a ni tih kha hria in hma i la sauh sauh ang u tih ka insawm duh a ni. Chumi chungchanga rawngbâwl dan kha tikhan a ni a, sum leh pai chungchangah pawh vawiinah hian ka sawi duh a, rilru in rilrua lo tla na ve a nih chuan vawiinah hian thu in kan sem nghal pawh ni se. Tu chu tuna international level a rawng kan bawlna atan sum leh pai nei sa kan nei miah lo. Kum hnih danah, kum thum danah khan rawipui kan lo nei thin a, kan thawk khawm a. Pathian min hna thawk a, sum vang te lo zawk thin a. Tun rawipui pawh nih tho kha nuai hlin maw kan tan a ni a. Chu chu kan kalkawng Jehova Jireh hi Lalpan kan kalkawng atan min thlansak a ni. Chutah chuan TIA sumzawnna atan mahni ram theuhah, mahni hmelhriat theuhah veh bur ang chi maw lifa, lifa te pe ve ila, May thla ral hmaah hian khawn ila tih kha ro a rel a. Har hle, khawvel pum hawp a nia, mahse USA lam atanga hruaitute chuan dollar zakhat zakhat hreuh tun hian an rawn thawn a, thawn a, kan rawngbâwl zel na tur a ni. Tunah chuan India a ni sia aw, tunah chuan Myanmar ah aw, tunah chuan khawiah aw, engtin nge rawn kan bawl ti kan rel tlang zel anga, chuta tan chuan hman tur a ni a. Vawiinah khuan rilrua chutianga tla in awm chuan May thla ral hmaah mahni Aw, kan sawi mek a, financial a kei ka nih avang keimah hnenah pawh maw phone a ring in contact thei vek a, tichuan TMEF ia kan then TIA kan treasurer Pu Lal Pu Sangpuia Pu Sangpuia hnenah pawh a thun theih reng a ni. Khatiang khan khawvel pum huap in ti hian rawng kan bawl khawm tawh dawn a ni. Chu chu Lalpa in pui lo deuh si, pui tak sang tak zau taka Lalpan rawngbawlna kawng min hauhsak dan a ni e. Tah chuan theihtawpin hmai la chho zel ang u tih kha ka han sawi duh bawk a ni. Le a bakah sawi hmaih loh theih loh chu TMF hian thlarau bo chhan dam hi a rawngbawlna thupui ber tupui ber a ni a. Chutah chuan vawikhat camping, vawikhat crusade a nasa taka Lalpan a koh te, hman a mi hman te tam tak an awm. Tuna kan evangelist te min hruai ber tu te ho pawh hi an ni tho a. Tichuan pawimawh deuh chu Bible sikul Lalpan a lo din kha a ni a. Kan Bible sikulah hian he theology, he kan thu thar hmuh lawmawm lutuk, Pathian thuril hi a bo loh nan leh hemi thukeng rawngbawltu an lo chhuah zel theihna turin rinna in Bible School a ding ta a. Vawiin thleng hi a kal hi thil mak a ni. Pathian thil tih a ni lo thei lo. Kan Principal vawiinah hian a hmel ka hmu a, an hahzia leh an hnathawhzia hi sawi tir dawn ila sawi tur an ngah hle a ni. Mahse, keini ho chu rinna ke pen Lalpa chauh rinchhana ke pen te Lalpa min zirtir ta a ni a, heng kawngah pawh hian i bengvar zel ang u. Nasa zawka rawng kan bawlna tur, mithiam, theologian, kan hrinchhuah theihna tur sikul rawngbawlna ropui tak Lalpa'n min pe a, Bible School.